chi bai le vek ule tun chuma chuan Korean Robin Hood tia a hming le man wa Shin Chang wuna jela changa a Tlanchhuah dan chan chin kan ngai thlau don ani Shin Chang wun hi meini somni pariat kumsang khazakwa sumruk pasaria gimje khopui North Jeolla province South Korea apyanga apa hi launai eizong ni in anchung ko khosak a harsa hleya unau pian pui pali nein anu hi elementary akalain cancer nan na awangin a borala kumno pangte in nu telovin aseliana harsa takin elementary azawa middle school ero akal chhun zum lovani apa hi pastrik vetak adulak dana afaten chuan worship zel thin mi ni inan soya anu thi nu hian apa chuan nu puidang anei le a anu shon hian angai saklo hle ni in shina she tu te chuan an soya a school lu na chuan an zirtir tu te chuan enge mu chuan lamin fi an khon renga chumkhat po an zirtir tu pa chuan shin chu chungkam chetak taka an khumin poisa aken lawa wangin a class atang chuan a chhuwa tira heta chang hian shin chuan ari ruput mang adang lam pha ta ni ina soi elementary school atanga a graduate nu chuan an ina changa tlanbau aching chana a tlanbau lai chuan ei tur te ru in ai no por mai zela kumno pangteya tlanchereng renga hunmang ani boka atlan chakhle ni inan soya kumsom pali atlin chuan chumkha chu ruka wangin police in anman tahlawa apa an shatir chuan apa chu athin ur hleya no pangti mo enkolna juvenile center da turin alote mia mayani hei hian shinari ru chu atina hleya achungte chuan an phatsan nia angaya ni apa chuan aswala sim theinan ati ni in insoima se shin chuan thatpuya hnekin aril ru tilian tu mai an ni kumsomni pani aroni chuan a thian mi pali tenen supermarket an roka hemi chum hian dornei tu pa chu an ka phlum ta hlau mai ti chuan shin le a thian te chu kumsang khazakwa somkwa pali khan man ni in dam chung tang turin an chung thu relania busan prison lamada anniya he jail hi a hun lai chuan Korea a jail she omber le ven himna khau ber niya soyani jail tang dangte ang thovin jail nun chu she omati in Tlanchhuah dan tur ngot angai to chenta a adam chunga jaila hunman ai chuan achunga thillo thleng tur po poiselawa Tlanchhuah atum ru hle ani thingmanga engelo semna lama in hlo na chete an sem sakveya chuta chuan ara chikhat thing zaina te takte chu a phei khoka thugru in aruta a Korea hian educational broadcasting system anti mai chu radio jail tang te ngai thak turin zirna lama hlokna an nei be sein ring takin an play china heti hunla hian radio chu arin thei ema wangin garte po an duty ngai meu loti chu shin chuan a sheve kara hei hi remchanga la in mini somni chung radio on online chuan shin chuan air filtration bar chu a arate mang chuan ni tin thali chung a zaita china filter chu centimeter somthum pahni le somni pariata zaw or chawaniya ate hle ani heti hunla hian shin hi fit nga le inchiru ka sangni in kg somria taritaniya bawrak lu na kotereu te ya chuan alen don lawa wangin thani chung in daitin adam chok chok nan chau protein pai chete a ei thu asoya kg somni velai ari na ahlawani filter kotereu te achang chuan awak chhuak ta a mase jail bang chu lon liam angai le ta jail bang hi fit som pali asangania achunga guard an duty boka shin chuan athluak chu vorvir a hun ti shayin bangsang takbula chuan bekin tur sak meka oma shin chuan lei chu air filtration barot ati chat mang chuan alai le ta a bekin tur an sakna thleng leya ver nu chuan bekin sakna chuan waglutin an man ro mang chuan bangsang tak chu lon liamin atlan cheta ani Korea a jail ven himna sang tak le khau tak nia an soya changa atlan chwa theya wang hian jail tang Tlanchhuahna ro puiti hiala soipon om atlan chwa achanga darkar ni nuwa chau garte hian shin hi atlan chhiati an she chawani kar khatlai chu police thanem takin shin chu an phek zona heti lai hian shin chuan adam kho chhuahnan mi karte poisa le thil hludangte aru china police te chuan akar ruk te chu mu chin ma se ama ber mu tur a om thin silawa akar ruk chunga de chuan ain thom danglam nani om tak samlem le thom no te a oma mi puite chuan police te chu
miswal pakhat lek an man theilawa wang chuan an dem hlea police te chuan miswal zonna lekha te tarin a omna hria emaw police hna kim chang taka a omna hrilh theia piang hna $US singa pek an tiamani maktak main jela changa Tlanchhuah hian Shin hian rolban lote an da na hmun na tlo jing hlea poisa tam tham takte donatin apple le sa te ape china chumi hmun na thok nu tling te chuan Shin chu an ngai sang hlea jel tang Tlanchhuak ani ti an shat le hnuwa hlei chuan a che dan chumak an ti top theilawani hetiang ania wang hian Korean Robin Hood ti in a hminglem an wa sak nge Tlanchhuah atanga ni somna chuan Shin chuan coffee dora coffee a ina coffee dora thoknula chu akyanga chuin an ti tia Shin chuan nula chu a enwangwanga idam thazan lawem ni ti in zota nula chuan anom samlo thule tlang shileng akai thu ashila Shin chu thawhluain akalta dei maya shitlang dam doile energy drink nen nula hna chuan let le in nula chu apeya achezia chuan nula chu a hne hlea chumni dang anin hmu hnuwa anin deita ani abial nu hi Miss JT cha in sourcing atarlana wangin Miss JT in kan soive mai don ani huna local tewa Shin chuan Miss J bula chuan irin anga mi thatak kanilawania ti in jel tang Tlanchhuak an zon mek Shin Chang ani thu ashila mase Miss J chuan adu emawangin abula cheng tur chuan asom ta zoka Shin chu abial nu apartment a chuan an swan lut veta a an chenom tenen barbecue te ein chen omdang te ei turin barbecue chu ape boka an chenom hnaya mi pa pakhat harsatak a omti siain sumle paya achan puithu an chenom de chuan an soi Miss J chu miswal a hum himawangin ama ngei po chu danbo chetu alonita a film khur taka an khosak angai don ti a hailo atlareu nei ang te chu an khosak na atana shala Shin hian mi poisa ru in asum man po na hlema se mamo te hna pek po a uilo hlea lomtho soina atana sumthe chhuapo a uilo chin hle motor asil tir te hian asil saktu hna loman apenge ngei chin kholum lai po in korban tlon a hareng china ate tu hlia khu na na ati ani heti hunla hian minazong in te tu an nei ngai lova minol pui ngai dana chuan te tu chu miswal pola mi le danbo chia a poilo khoi to te putur chawa an ngai thin wangani jela changa Tlanchhuah po thlakwa lai aloni to a chumkha chu motor silna a hnathok pakhat chuan ring hlelin a thian police officer hna chuan a shila police officer in enthak na a tho chuan thlako chung an zon to Shin Chang ngei ani ti a sheta ani chu officer chuan Shin Chang ti a sha chan nu po chuan police dang shilo chuan ama in Shin chu ave a hetia ati chan chu amma a aman chuan ahna akai san pha don ti a shet wangani Shinabial nu apartment omna chu a she theita a ina anlo umlo wangin zan khwa chuan a ngakta a zingdar nga le achan vea chuan Shin chu kailona chuan aron pen chho chema officer chu in ring takin alo oma Shin chuan tu emo anin kongka bulading chu a hmuwa officer po chuan Shinan a hmuti an sha da wangin a gas gun chuan atina chuta gas gun chu Shina maya voihni a met puaka amit noya le achaldara takafu a mase Shin chuan enga ma ngai lo ni om takin amit noya thisen chu twai fain chak takin atlan chele ta a dam kho chhuak tura nasataka abeya ngai china wangte po anima na gas ganin a hliam na po chuan ati bai phameu lo wandoi thak takin police chuan Shin chu a hlo le ta mase abial nu je chu shengin Shin omna azota je chuan Shin chu Shin Chang ani ti a shet lo thu in a phave changa police tan chuan tingai na vak a omlo je chu enthak ani reng thawa an enthak na an tha dul deuh ta mo tia chuan Shin chuan arukin je chu a hmuwa abula kala tlan bodun adule dulo azota je chuan adulo wang po nilovin meichia ani na anga du huam anga lana du lo wang chuan Shin somna chu a hnial der ni in ain soya mase Shin chuan ahnara anho chon anga ngain akal santa ani Shinan akal sana changa ni som nuwa chuan Shin chuan athom no te chu je hna peya in mu puya asoma je chu alom ril ru hleya Shin chu ala du hleya a hmule tur chu a phur hle ani mase an hmuchia chu arin ang ani ta haulo
Shin chuan bial nu thar alo nei le man der towa an lo cheng dun le der to ani anin mu achanga nei ngamoza aliam nuwa chuan Shin chuan je chu in mu puya asom leya police ten anin biati an lo sha chuan je nena chuan in mu pui turin an dita a parking lot a chuan je chuan a car chunga police pahnih te nen chuan an lo ngak rana Shin aron thlen chuan je car omna lama pana heta cha hian police pahnih te chu car atanga chhuakin Shin chu an ma chhonta a Shin hi acherangin inswal athiam hleya hewang hian police te chu pahnih mani se an du danin Shin chu an ti theilo darkar chan vevel an beinu chuan Shin chu tlanchiat atuma police pakhat chuan asilai phorin mepo antuma mase Shina van nei na akal tuang le ta silai chu apuak theita der lo ti chuan Shin chu atlan chele ta ani akar nu che chu an han en chianga thil hlu alo tlan che san hnem hleya tereu engomo zale poisa tam tham tak akara mu ania car license plate lemle aderi anu che buka aderia hian nitin ahun mandan alo zia kim chang hleya jela changa Tlanchhuah dan tele anno pan lai nun te thlengin aziaka athu zia pakhata chuan nun pa ngai taka nun te a o zia le an hmangai te ta na nung mishing te a o zia azak tela anno pan lai nun kongbum bau takin anun a her chau pui dan te aziaka alandana chuan anun chu abeidong ve chin hle ni in a shiat Tlanchhuah achangin ni zakwale pasari anitoa July ni somparuk kumsang khazakwa somkwa pakwa chuan police te chuan apartment a nathok pakhat ne changin kolandonga Shin changwon ni ngeya ashiat a mu thu asoya hepa hi police ni chak thei takania hewang te po hi aniang Shin nia arin chu alo chik chin hleya a thona apartment room pakhata chuan mi pale meichia an cheng duna mi pa chuan lukhum a khum reng china midang ne na hanin melte chu atim chin hle ni in asoi an room ati fai sak tum chuan nupa emo in ngai zong ni si an pahni thalak pakhat ma antar lo chu mak ati hleya office a kalin chu apartment chu tu minga omnge an zo chuan meiche minga a om thu an lo shila heti hunla hian apartment tamzok chu mi pahmingin a om china mase he apartment meiche minga a om dai chuan arin hlelna ati zual sau ni in asoibok police somli paruk lai chu Shinania an soipa apartment lama chuan an kalta a andang chep ta hleya Shinatan chuan biruk reng thei ni heklo le ain sa seng main police te chuan nang chingin an manta ani July ni somparuk kumsang khazakwa somko paruka chuan Shin changwon chu man anita a manani laya akor hak chu alarin thomna dor muntina an zwar emoti mai turania tlangwal te chuan an hak chuan inti theinan takan manga Shin changwon a korti in alar hle ani Shin chu damchung tang tura ti aloni to sa a he mai ba ka hian Tlanchhuah awang le poidang rukte aruka wangin kumsom ni pani dang tanbel tura achung thu rel tlokania maktak main chalai tam takin Shin chu an chan tlata alu lulna te chuan rol thar teril ruwa thu asoi hleya tuna hian Shin hi kumsom nga pani a upa ani vetowa jela hian high school degree te hial a hlo chhuaka psychiatric license te po a hlo chhuaka ama anga har satna nei jel tang dangte pui adu thu asoyani jela chang hian sarkar le police te hena lekha athon na sa chin hleya jail system fair lo takte chu soin a lekha thon pakhata chuan kumsom ni pani chung jela katang to a kati swal ni melawa voisom pathum lai ka kut phuarin min khungshanga ngatinge zalen taka tv ka enve thailo tinge ka kut min phwar saka min khungshan rirulama har sanana sa tak ka to ka anxiety depression midwaile mangche tak tak ka nei china chungte awang chuan mi hlau om chu kanilo atia kumsang ni som pakhat khan mani inti hlum atuma wangin damdoi ina shwayania mase anunna anchel man hlau thung tunthleng hian aladama jela alatang me kani ale khathon bakhata chuan chung kwale khotlanga har sana nei te mangaila ti chuan keima anga miswal hi anpun bel lawang atia December sang ni somni khan TV program lar tak chuan Shina chungchang ti chhuakin Shin hena chuan lekha athona abei seilo takin Shin chuan lekha thon chu chang letin thil tam tak ka ngai to a atopa chuan ngoi renga kadam chung hun man hi ka du ani ti ina soya
a chanchin dang ero shet tur a umzui telawani